Han en mai chuan he video hi hriat thiam a har a, a mak bawk a, mi a ti hrilh hai ti tih hial awm e. Video a a lan dan chuan mipa pakhat khuara biru chu buh pawlin a inkhuh a, a hlauhthawn hmel hle bawk a ni. Hlauh nei ni awm takin a lang a, a awmna hmun hi sidet hmanga an han chhun en chuan a lo phawk lek nasa hle a, a chiai buai a, hlauhna na men lo chu a hmelah a lang a ni. He pa hetia khuara biru a a che zia vel mak tak mai hi tunge nih han bel chiang dawn teh ang. A hming dik tak chu Omar bin Omaran a ni a, Kum 70 mi a niin a chin hriat tur awm lovin a bo hmak a. A nu leh pa bakah a chhungte nen an zaiin Algeria an khawsa a ni. Unau pakua zinga a pasarihna a ni a. A naupan lai atang tawhin naupang ngil nei leh zaidam duh thei tak a nih thu miin an sawi fo thin. Nungcha leh ran bakah naupang leh puitling thlengin an ngaina hle thin a. A best friend chu a uite vulh lai a kianga awm reng thin a ni. Omar hi khawpui hmun lun leh mipui tamna hmunah a cheng thin a, a hun hman dan tlangpui chu nitina school kal a, tlaia ina haw a, ina awm chu a ni deuh ber a. Chutiang bawk chuan Nikhat chu school kal tura insiamin a school kalna hmun vocational school lam panin a chhuak a. A nu leh pa te hnenah chuan an chena khawpui atanga hnai teh Jela khawpuia vocational training program chhim tura a kal tur thu sawi a. A nu leh pa te pawh chuan tha taka chhangin an kal tir a, mahse hei hi an fapa an hmuh tawpna a ni ta a ni. A bo hun lai vel hi kum 1917 atanga 1918 vel a ni a, cell phone tih vel an chenah hian an la hmelhriat lo va, social media leh internet phei chu a la awm lo vangin chinchang han inzawh kual leh han inbiak zung zung chu a awlsam ve tlat lo a ni. Tlai lama in a rawn haw leh mai thin Omar chu zan thlengin a rawn haw ta lo va. A tukah chuan a nu leh pa te mang ang chuan police te an hriat tir ta a ni. Heng hun lai hi Algeria civil war avanga an buai nasat lai a lo ni bawk nen a bo hma daih kum 1992 atanga 2002 thlengin an ramah chuan civil war avanga buaina an tawk nghe nghe a. Hetia an ramah civil war awm lai hian mi bo te pawh an awm zeuh zeuh reng a, mi sawm atanga mi 20 tawp tawp kidnap leh thah te pawh an awm chawk thin a ni. Naupang leh tleirawl rawl thar te chu ruk bo a ni tlangpui bawk a. Thla khat chhung chu Omar zawngin a nu leh pa a chhungte chu an buai char char a, TV ah leh chanchinbuah te chuan an fapa bo thu chu an theh darh a, mipuite tanpuina an ngen lum lum bawk a, an theih tawk leh thiam ang tawkin hma chun la ve a, mahse Omar reng reng chu hmuh tur a awm chuang lo va ni. A nu leh pa te chu an beidawng tan lek lek tawh a, mi thenkhat laiin an kidnap veng a, an that ta nih an ring a, a thenin an kidnap anga Sipaia an ṭan luih tir aniang an lo ti ve bawk a. An thenawm a cheng pa pakhat Abdullah chuan heti hian a thil hriat a lo sawi ve a, Omar chu school tlan bo te chinga school a kal lo zeuh zeuh bawk a. Naupang tih maw ve tak a ni a, school tlan bo va an venga ran vulhtute bula hun hman chu nuam a tih thu te a lo sawi ve a. Omar hian ran vulhtu thian a neih hi a aia kum 60 vela upa a nih thu Abdullah chuan a sawi bawk a ni. Omar-a nu chuan a fapa bo chungchangah ran vulhtupa chu chanchin a lo zawt fo tawh nghe nghe a. A tirah pawh a ran vulhna farm-ah chuan Omar chu a awm turah a ngai nghal a. Omar unaute chu farm-ah chuan a lo va tir tawh a, an unaupa zawng turin a bo tirh khan Omar-a nu hian a fate chu a lo va tir a. Mahse, a awm chu an rin loh avangin an kal lo a ni. Hun a rial zel a, Omar-a chanchin reng reng hriat tur a awm thei si lo va, a unaute leh a chhungte pawh chu an beidawng tan tawh a. Kum a lo ral leh meuh phei chuan a chanchin pawh chu an sawi ngai mang tawh lo a ni. Mahse, a nui erawh chuan beiseina neiin a pasal fanaute hnenah chuan Omar-a zawng chhunzawm turin a fuih fan fan a. Omar-a nu hi kum 2013 khan a boral zui nghe nghe a. A fapa chunga thil thleng chu engmah hre hman lovin khawvel a chhuahsan ta a ni. Tichuan, May ni 12, kum 2024 ah chuan thil mak tak a lo thleng ta a. Facebook-a post pakhatah chuan in mi zawn char char chu ranvulh tuinah a awm e tiin caption-ah a inziak a, Omar-a hming leh a chanchin kimchang an ziak tel bawk a ni. Omar-a chhungten Facebook kaltlanga Omar-a chanchin an hriat ve leh police an hriattir nghal a. Police officer te pawhin ranvulhtu chenna hmun a rawn thleng thuai a. Hnuchhuituten ranvulhtupa chu an va hmu ta a. Tha taka lo chhawnin police te chu a inchhung leh a vel te a infiah tir a. Police te hnenah chuan a unaupa nen Rothila an inhmuh thiam lo vangin Omar-a robotu-ah min puh a nih kha. Kan unau inhmuh thiam lo vangin thil hriat sual a awm a ni tiin ranvulhtu chuan police te chu a lo chhang a. Police te chuan thil danglam an hmu lem lo va, mahse officer pakhat chuan buhpawl tam tak a dahkhawmna hmun a ven chik deuh chuan ranvulhtupa hmel chu a danglam ta riau hian an hria a, a phi buai deuh tan bawk a. Tichuan rinhlelhna an nei vangin officer te chuan buhpawl tam tak dahkhawmna hmun chu an han ching darh ta a. Tichuan, a hnuaiah bunker niawm tak lo awm reng hi an hmu ta a, a lo inkhuh hlup bawk a, hnuchhuituten an han keu dar chuan thil mak tak chu an hmu ta a ni. Omar bin Omaran chu buhpawl chhek khawlna hnuaiah chuan khuarah a lo awm a, a kut phuar beh niin a hmui pawh charh phui a ni a, che thei lo leh tawng thei lo tura hren beh a lo ni. Hnuchhuituten sih det te chuan an han chhun a, Omar chuan hlauh hmel takin a lo chhawn a, a khawngaihthlak tak zet a ni. Tichuan police ten ran vulhtu kum 61 a upa Ba tia media a a hming an sawi chu an man ta nghal a, tlanbo a tum a, mahse hnuchhuitute chuan an man hman a ni. Omar chu kum 45 a ni tawh a, damdawiin panpui nghal a ni a, kum 26 zet chin hriat lova a bo hnuah Omar bin Omaran chu dam taka hmuh a ni. Vaneihthlak takin a hriselna tha a, harsatna a nei lem lo. A sam leh a khabe hmulte chu a lo buk tha tawh viau a, mahse a rilru lamah chuan nasa takin nghawng a nei a, mipa ngai awm ang a awm chu harsa a ti rih ni. Khatia a bo lai zawng khan a chhungten a awmna hmun pela an zawn te chuan a lo hmu reng thin a. Mahse che chhuaka au chhuak tur khan eng emaw hian min dang bet tlat a ni a ti a. Amah khung bettu ba chuan black magic hmangin a dawi a nih te a ring hial a. Omar-a thusawi an ngaihthlak hnuah chuan thuneitute chuan Stockholm Syndrome a nei a nih an ring ta a. Chu chu mi anmahni mantute emaw anmahni khungbettute nena rilru lama inthlunzawm tlatna nei anga inngaihna a nei a. Ranvulhtupa chuan Omar chu a thluak a suksak nasa hle nih an ring a, a rilruah hlauhna tuiin a rilru chu hlauhthawnna hlirin a lo khat ta a ni. Tlan chhuak thei lova a inngai tawp niin an ngai a ni. Mi thenkhat chuan ranvulhtupa hian nupui fanau a neih lo vangin Omar chu a naupan deuh lai atangin a kawm a, a tisa chakna phuhruk nan a hmang a niang an ti bawk a. Omar chuan a nu boral thu pawh chu a lo hre ve vek a ni. A uite chuan a bo tirh khan a pu Omar chu a awmna a lo hre ngei a nih an ring leh hnuhnawh a. A chhan chu a bo tirh atanga thla khat chhung chu ranvulhtupa inah hian a uite chu a va kal ziah a. Mahse a uite pawh hi a hnu lawkah chuan an inkawtah thi a chhar a ni a, ranvulhtupa hian turin a hrai hlum a nih an ring hnuhnawh a ni. Omar hetia hren beh a nih dawn lai vel hi mita hmutu mi pariat an awm ni a hriat a ni a, Chung mite chu police ten thu zawh fia tan an ko bawk a. Mahse mi pariate chuan an thil hmuh kha an hriat chian tawh loh thu leh han rinhlelh ngaihna an hriat loh thun sawi a. Hnuchhuitute chuan ranvulh tupa inah puithuna thil an hmu a, black magic chu a lo hmang ngei a nih an ring ta a ni. Black magic hmangin Omar chu a lo dawi a buai a nih an ring a. Ranvulh tupa thenawmte chuan Ranvulhtupa chu khawtlanga inhmang tak niin an sawi a, Local Council-ah a inhmang hle a. Mosque, Musulman ho biakinah pawh a kal fo a, a tawngtai chiah bawk a. Omar-a chhungte nen pawh an inhmu fo thin a ni. Omar-a chhungte zinga pakhat chuan heti hian a sawi a, Bazar-ah leh khawlaiah min hmuhin min be siam siam a, han rinhlelh ngaihna a awm lo va ni, a ti ve a. Algeria hian kidnap case-ah kum nga atanga kum 15 chhung lungin tan thei a ni a, mahse hetiang case serious-ah hi chuan death penalty te pawh an chungah thuneitu ten an lek kawh thiang a ni. Kahhlum a ni tlangpui a, ranvulhtupa chu jail-ah trial a nghah chhungin dah a ni a. Hetia ranvulhtupa lung ina tan lai hian Omar-i cousin hnen atangin Omar chanchin update social media a lo awm a. Omar chu a tha chho zel a, a hmel te pawh a lo tha sur tawh a. Phone hman dan te a zir thar a, tunlai khawvel mite awm dan a zir chho mek a. Mahse, a chunga thil thleng dik tak erawh a la sawi thei lo thung a ni. Tunah chuan Omar chu zalen leh nun pangngai tak hmangin a nun a chen ve ta a ni. He case hi nikum lawka trial kal lai a nih vangin thu thar dang hriat tur a awm rih lo va, thutlukna pawh hi siam fel a la ni lo a ni. Omar-a chunga thil thleng ang chiah hi case pakhat dang a awm bawk a. Kum 1972 March thla chuan Sheila Fox chuan an chenaiin Gulsam Road, Coventry, UK mi chu a chhuahsan a. Hetia a chhuahsan atang hian a hmel hmuh a ni tawh lo va. Kum 60 chauh a niin Sheila chu a hnathawhna hmun atangin chin hriat lovin a bo hmak mai a ni. A chhungte pawh a bo danah an hrilh hai hle a. Sheila Fox hi kum 1956 February ni 26 ah a lo piang a. Chris leh Annie Fox te fa naupang ber niin England ah a piang a. A nuta pathum John, Chris leh Bridget te chu County Wexford, Ireland ah an piang thung a. Annie erawh chu England a an pem hnuah a piang a ni. A pa hi brick rem thin niin tunlaia cement mistiri kan tih ang hi a ni a. England-a an pem hnu chuan indopui avanga bomb-in building a tihchhiat siam thatna lamah chuan a thawk nasa thin a. Sheila chu midangte ang thovin kum 60 a nih hnua high school zo tura ngaih a ni a, mahse zo hman ta lovin a bo ta a ni. Police ten a bo thu chu Vaslenda police te hnenah an hriattir a. Police te hnenah a thlalak black and white an chhungkaw chawlh hman tuma an lak chun pe bawk a. A bo dan mak tak leh hrilhhaithlak tak hian kum sawm chhung sawi a hlawh a. An chhungte leh mi thenkhat chuan a aia kum upa zet mai nen inlaichinna an nei ni ten an sawi bawk a ni. A ngaihzawng pa hi insurance salesman hnathawk nia sawi a awm bawk a. Mahse finfiahna tha tawk engmah a awm lo vangin hun a rial zel chuan a case chu zawi zawiin a reh ve ta a ni. Tichuan December thla chawhnu lam kum 2024 ah chuan police ten case an rauhsan tawh te chu social media kaltlangin an thar thaw leh a. Chutah chuan hrilai thlalak pawh chu pho chhuah a ni a. Tichuan social media a an pholan atanga Darkar khat vel lekah chuan mak tak maiin Police te chuan thlalak chungchangah betu an tawng ta zat zat mai a. Police te chuan thuhretute thusawi an han baw zui chuan Sheila Fox chu a lo la dam reng tih an hre ta a. A hrisel tha a, pasal fanau neiin Hertfordshire-ah a lo khawsa reng a ni. Sheila chu a lo bo reng reng lo va, ama duh thu ngeia kal bo a lo ni zawk a. Kum 1973 khan a bo atanga thla 60 hnuah a fa hmasa ber a lo hring nghe nghe a. Fapa dum tak neiin a hmingah Robert tih a sa a. A fapa pa chu John Foster niin Enfield, North London mi ni a. Mahse, Sheila leh John te inkar hian a daih rei lo hle a. Kum 1980 ah khan Sheila chuan a chhungte nen inhmuh leh a tum a. Mahse, a nucha te leh a nu leh pa te chu Delta, British Columbia lamah an lo pem hman avangin a hmu thei ta lo a ni. Kum 1983 ah chuan Sheila chuan pasal dang Jack Thorpe tih chu a nei leh a. A pasal thar pawh hi nupui then tawh, fa pahnih nei tawh a ni ve a. A pasal thar Jack hi mi hausa ho motor khalh thin a ni. Sheila te nupa chu North West London ah an khawsa a. A hnuah Circle Wood ah an pem leh a. Kum 2015 Watford ah apartment an lei a. Chutah chuan tun thlengin an khawsa a ni. Hnuchhuitute chuan Sheila hian vantlang hmaa a nun pho lan chu a duh vak lo niin an sawi a. mi hriat hlawh vak a tum lem lo a ni. A bo thuthang avangin inpholan a duh vak lo te pawh a ni mai thei. Tiluihna hmanga ruk bo a nih loh thui maw tal pawh police te leh a chhungte a hriattir lo tlat a. Hetia a ngawih avang hian thuneitute leh a chhungte a tibuai tak zet a ni. Sheila chu miten a bo dan chanchin an zawh chuan a chhang tha duh lo va, hun tam tak liam tawh thil a ni a, thil hriat sual vanga thleng mai mai a ni tiin a chhang a ni. Sheila Fox tih hming pu hi UK ah hian bo an lo awm ve tawh a, kum ruk mi lek a ni a, kum sangkhat zakua 44 ah a bo a ni. A bona hmun hi Farmwood khua, Bolton, Lancashire atanga hla lo te ah a ni a. August ni 18 chu hnu lam kum 1944 ah a ni a. A bo hma hian school atanga a haw tur chu tlai lam darli velah hmuh a ni a. Hemi bak hi chu tuman an hmu zui lo a ni. Mita hmutu thenkhat te chuan bakery kawtah mi pakhat nen an inbia a, kawngah an kal dun bawk a ni an ti a. Thenkhat chuan Sheila chu chu pa thir sakawr dum hnungah chuan a chuang lai an hmuh thu an sawi ve bawk a. Miin khawiah nge a kal dawn tia an zawh chuan chu pa bulah chuan ka kal dawn tiin a sawi a ni awm e. A nu leh pa te chuan chu pa chu Shilai hmelhriat sa nih an ring a. Police te chuan chu pa lan dan tur vel te chu a ri ruang an han siam a. Kum 25 chinga kum 35 mi vel a nih rin a ni a, fit nga leh inch riat vela sang a nih an ring bawk a ni. Hmaitung sei lam leh hmaitlang hriam lam a nih chu mita hmutute sawi dan a ni a. Samdum hmaifang tha khabe zum ve tak ni turah an ngai a. Coat suit dum emaw navy blue suit ha anga sawi awm bawk a. August ni 31 kum 1944 ah chuan Manchester Evening News chuan Shilai bo thu chu official takin a puang ta a. Shilai bo laia a lan dan sambuang leh ngau tak ribbon sen kawr ha a nih thu an tarlang a. Coat hring, stocking uk leh pheikhawk dum a bun bawk a ni awm e. August ni 23 kum 1944 ah chuan rinhlelh lan dan an tarlan tawh atangin miin police te rinhlelh nia an hriat an hmuh thu leh naupang bo nen ngeia an hmuh thu chu an rawn thlen a. An hmuhna hmun hi Four Lane kawng thar Atherton khaw lam panna kawngah a ni a. Nuchhuitute chuan an thu hriat chu an bawh zui nghal a, mahse vanduai thlak takin awmzia a awm hman lo a ni. September ni rukah chuan Newbrook Road, Atherton lamah chuan an hnuchhui hna an sawn a. Mahse thu thar engmah an hriat belh lo va. Vanduai thlak takin tun thlengin naupang dawm tak Sheila Fox-i chanchin reng reng hriat zui tur awm ta lo a ni.